Engpawh ni sela, Bible chang pakhat lek ka la chhuak ang a, chanchin tha zawn a hung khat chang 16 atanga 17 zo hian kan chhiar dawn nia. A famkimna kan chan theuh va, khawngaih chu khawi leh chhawna leh dan thu Mosia pe, khawngaihna leh thutak Isua Krista avangin a lo awm. Thianghlim kan tih ri te kan lo tan mai ni sawk sawk se. Amen. Kan tan chho nghal mawlh mawlh mai anga. Hei kan chawi kan puar tlang tur ah te pawh ngai ila zan tlai chu. Le chhandamna leh ringtu nun tih Mosia nun hmang sawi kan tum anga. Mosia lo pianga mak em em mai chu thla thum chhung an thuk ruah mahse a rengin a thei ta tlat lo. Helai Bible chang ka duh deuh pakhat chu engvang nge chu Mosia chu a renga an thu ruk thei lo tih chuan a hmel that em vang an ti tlat. Lalpa ropui rawh se. Amen. Hla siamtu chuan ka chanchin chhia zawng a thihpui ama chanchin min bel vangin Nang leh kei neih sa chanchin hi van kaipui tlak a awm lo a, kan pianna thar a Lalpan kan neih sa chanchin hi a thlang lo va. Chu chu lo ngaihtuah lo ngaihtuah la, nang leh kei hian neih sa chanchin tha kan nei lo. Nu chhun atangin thih bain kan lo piang a, chu kan nihna sual zawng zawng chu Lal Isua Krista hming chan taksa min nghah sak a, Kraws ah min tih boral sak a chatuan atana tho tawh lo tura hnutchhin a awm a, thlanah an phum ta daih a. Chuan helai ka duh em em mai chu Isua tho leh a vankai nun tak min pek hi chanchin tha a ni a. Chu chanchin tha chu min a nei a a chang a nih ngat chuan a neitu leh a changtu lam hian kan thur hlen dawn reng reng lo. Mosia pawh kha engvang mawn thur uk thei loh kan tih chuan a hmel that em vang. Kan kawl chanchin tha hi chu a lo tha ngang mai. Tichuan tha thum chhung an thuk ruah mahse reng a theih si loh kha luang lo an siam ta thlawt mai a. Chutah chuan an dah leh a, nimahse mak em em mai chu kha lui kha Pharaoh fanu inbual nana a hmang thin nge? Chu lui chu va pan vang vang a, tichuan lui an thlen chuan Pharaoh fanu chuanin Mosia an thuhruna bawm te kha a hmu tlat mai ni. Tichuan chhiahhlawh te hnenah han han la teu tia lak tir a, an hawng a, eng en hmuh kan tih chuan Hebrai nausen Mosia an lo dah kha a hmu ta tlat mai a. Pharaoh fanu khan khami ni khan enge sawi kha? E Hebrai nose ni phawt mai le. Khalai kha lo ngaihtuah teh. Hebrai nose ni phawt mai le tih awmzia tak chu ka pa dan thuchhuak ah chuan he nosen hian thi a ba ti tlat. Hebrai nose mipa nosen hmeltha tak mai khan lo thuk ru a. Tichuan enge sawi zel kan tih chuan Pharaoh fanu chuan ka langa ka fa tan ka siam dawn ni. Lalpa ropui rawh se. A pa dan thuchhuak ah chuan kha Hebrai mi khan thi a ba lawm. Kha Hebrai nose mipa naupang te khan thi ba lawm. Ni mahse a fanu khan enge sawi ta? Ka langa ka fa tan ka siam dawn ni, a ti a. Helai tawi zawng kan sawi chuan a la fa tan ah siam ta mai a. Mahse kha Mosia kan tih tak mai kha awm turin Mosia farnu chuan Pharaoh fanu chu va pan vang vang a, He Mosia awm sak tu tur Hebrai hmeichhia ka zawn sak ang che. Va kal tawh ti a Hebrai hmeichhia va zawng a, Mosia nu chak a va ko a nih kha. Chu Mosia nu chuan Mosia chu Pharaoh in chhung awm sei lian ta a, helai Pathian khawihna inthuah thip hi a ropui ka ti a. Lo ngaihtuah chet chet teh, a awm tunu pawh hlawn pe sin, Lalpa ropui rawh se. Ama fa kha ama thawh rah ni miah lo khan Pharaoh in chhung awm sei lian a, tichuan awm tunu pawn hlawh la dawng zel nih chu. Tichuan hun leh ni lo liam a lo liam a, Mosia chuan Aigupta thiam thil zawng zawng a zir kim vek a. Tichuan mahse mak em em mai chu nikhat chu puipun nikhua ah Mosia nu chuan Mosia chu a bawng hnute in tur a pek ah khan buhhum a thlak an ti. Tichuan leh a kutin a zuk zen a, a phawi leh a. Chuveleh chuan Mosia ngatin nang Hebrai hmeichhia ka lo in tur i zen mai le. E Mosi mi zawng zawng kal kiang se ka zen chhan ka hrilh dawn che nia. Mi zawng zawng an kal kiang a zen chhan a hrilh ta. Mosia nu chuan zahpah a nei map lo mai khan a nausen lai khan a awmah chaw tawp lo, ama hnute tui khan a lo chawm reng a nih chu. A hnek lai hnute phawrh a, he hnute hian ka chawm che sin, keimah fa dik tak i ni e. A la duh tawh mai lo, a tuamna Hebrai puan tial khan a chhuak leh a, hei hian kan tuam che ni. Mosia chanchin chu a bul ata tawp bul bal tak atang khan a sawi fai ta vek mai a. Chulai chu lo ngaihtuah chet chet rawh. Mosia khan Hebrai mi a nih kha mal a ni la hre lo. Hebrai mi ni turin ṭan a la pawh a ni lo, a lo nih tawhna chanchin a hriat loh tak kha a nun a hrilh hria a, Amen a pe ang hian. Nang leh kei pawh Pathian Lalfa kan lo ni daih tawh a, AD 33 ah Lal Isuan Kalvari tlang Kraws ah kan ba tlak tawh. A thi a tho leh a van han kai daih tawh a, nang leh kei hi ti tak takah chuan Isuan a thawk zo tawh. Psalm 22 chang 31 ah chi thlan ka rawn bawl ang, hnam lo la chhuak turte hnenah chuan Lalpa a thawk zo tawh tiin Lalpa felzia chanchin an sawi a. Helai mawi ka ti em em mai chu Pathian Lalfa nih tumin ṭan kan la ni lo va, van kai tumin ṭan kan la ni lo va, Pathian Lalfa kan nih tawhna chanchin kan hriat loh hrilh hriat kan ngai a. Van hi kan lo kai dih tawh Fapa Isua nun hmangin chu kan kai tawhna chanchin tak kan hrilh hriat kan hriat loh erawh chu hrilh hriat kan ngai ta a ni. Lalpa rupi rawh se. Amen. Chu chu Rawmbung sawmah engtinge tih chang 17 thla ah rinna chu hriatna availo hriatna chu Krista thu vain a lo awm a ti mai a. Tichuan letain ka sawi leh duh chu kha Mosia kha Hebrai min i nih a hriat rual khan amah khan thil thangharh a awm ta. Kei hi Hebrai mi ka nih si a, tuna Salta leh Bawi awm mek te hi ka chipui ka mite an nih si chuan anmahni hruai chhuak tur ke ka pen a ngai dawn ta. Helai mawi ka ti em em mai chu Mosia Hebrai min an nih an hrilh ni khan amah thil pahnih piang ta. Sal ang mai a ngaih leh a nihna takah chuan a chek sawla tih duh dah ho Hebrai ho kha unau thar te an lo ni a. Ngawi teh a unau thar te hring lam dan an changkang dawn tlat lo. Pathian mite kalkawng hi lo mak dawn mang e. A unau thar te chu hring lam danah an ropui lo, bawi mai an ni. Heng mite chan chhuak tur hian kei hian ke ka pen a ngai ni, a ti a. Mawi ka ti leh zual em em chu Hebrai mi nih a hriat ni khan amah eng elo thleng kan tih chuan amah chawi kanga a seilenna Pharaoh inchhung leh Aigupta kha a hmelma thar an lo chang ta e. Lo ngaihtuah zel mah teh. Pianna tak, pianthar tak i chan chuan a nihna takah chuan kan thinlung ram kan tih hian Pianthar kan chan nun kan neih hma hian e kan hringnun hi min khalh kal asin. He thinlung tawlailir kan tih hian kan nun rama khalh kal ah chauh tawp lo a, min awm tleitu chu kan tisa zia hi a ni. Chu tak chu tho leh Krista nun kan lo nei a, pianna tak kan chan ni hian chu min awm tlei thintu kan tisa zia rang chu kan hmelma thar a ni ta e. Aw, ngaihtuah chian chu ram chhung ral tikhan kan pawt hnai dawn a lo ni reng mai. Ka ngaihtuah thin. Tichuan lei ka sawi leh duh chu, Mosian e, Aigupta bawita te hruai chhawn ngai ni, a ti a. A va leng chhuak a, Aigupta min Hebrai mi tirethei lai hmu hlauh mai a. Tichuan a tiretheitu Aigupta mi chu a vahlum ta mai a. Ṭiau vutah phum a, a tuk a va leng chhuak leh a, Hebrai mi leh Hebrai mi lawih te buai leh nih chu. Chutah chuanin Mosian va chal rem tak ngial a tum a mahse a rem thei tlat lo. A pakhat zawk chuanin Mosia hnenah chuan, Nimin Aigupta mi tiang khan tih ve min tum em ni? Hei ka ngaihtuah thin. Aigupta mi leh Hebrai Aigupta mi leh Hebrai inkara buaina chu chingfel thiam mah sela, Hebrai leh Hebrai inkara buaina a chingfel thiam ta ve. Lalpa ropui rawh se. Pathian mite inseh tawn leh kan kara buaina la awm thin hi a nihna takah chuan keini inchinfel tum lam ai chuan Lalpa ken thiam hi a kawng a ni. Chutah tak chuan le, an hre ta nih chu, a ti a. Tichuan kha Mosia khan Aigupta ram chhuahsan a tum ta. He Pharaoh ping a lo thleng ta, a ti leh a. Tichuan Mosia chuan Aigupta ram chu chhuahsan ta nih chu. Aw ka ngaihtuah thin. Hebrai mi nih chu an hriat tir a, nimahse bawi atang mek leh sal tang mek a hruai chhuak turin Lalpan Mosia kha la buatsaih tlat lo. Nun chu kan nei mai mahse rawngbâwl tura ke pen tur hi Lalpan nang leh kei min buatsaih tawh em tih kan chik a ngai. Piantharna chu kan chang mai mahse rawngbâwl tur Lalpa hian nang leh kei hi min ko em min tir em tih kan chian a ngai. Mosia pawh tirh a nih hma, Lalpan rawngbâwl tura koh hma khan amah zawkin Hebrai mite sal tanna tar hruai chhuak turin a mihring thahnem ngaihna ke pen a, a tawpah tunge tlanchhia kan tih chuan amah Mosia bawk. Tichuan a tlanchhe ta duai duai mai nih chu. Kan naupang lai hian kan mawl mang ve khawp mai zep loh chuan nu leh pa ten min bual kha ta inbual kan lo hreh bawk nen, nu leh pa ten lo buai ve thin bawk nen ka mitthla chang thin chu kawr awm phelh hian maw dul rang ruai hian kan tlan duai duai mai. Le. Tichuan a tlan chhi a Midian ramah thleng a. Tichuan Mosia chu Midian ramah va thleng a, chutah tak mai chuan thil a tawng leh dawn ta tlat mai. Tichuan Jethro kan ti mai a, chumi fanu rual ten beram an veng a. Mosia chawlhna bul lawkah chuan tui chhun chhuah a awm a, chu tui chhun chhuah chu Jethro fanu rual beram veng ten an rawn pan a. Tichuan tui thal chhuan tum lai tak chuan mipa rual beram veng an lo thleng a. Hmeichhia te chu hmakhala tui thal an tum ta mai ni. Chuveleh chuan Mosia chu insum zo ta lo, a bihrukna hmun atang chuan a zuang chhuak a. Mipa rual ho chu a hnawt kiang a, Jethro fanu rual beram veng te tanah chuan tui chhun chhuah ta tui thar chhuah sak ta a. Lalpa ropui rawh se. Aw helai ka van duh em. Tichuan hma takin Jethro fanu rual beram veng te kha an pa in lam an pan a, an haw hma theih phah an an haw hma theih phah ta a. Chulai chu lo ngaihtuah teh. Chu thu chu le an unau chuan an pa hnenah an sawi ta. He chu Aigupta mi chu engatin rawn hruai lo? Hetah hian riak ang hmiang, ke te sirin ein bar ang hmiang. Tichuan hmanhmawh takin Mosia an ko va, Jethro inah chuan an hruai lut ta a. A tawi zawng kan sawi ka duh em em mai chu. Tihian lo ngaihtuah mah teh. Jethro fanu rual Zipori leh unaute khan Mosia tanah tih pakhat mah an nei lo va. A awmzia chuan Zipori te tana Mosia thil tih khan tui chhun chu a ta tui a thah chhuah sak a, hmeichhe rual ber ang veng tana tui a pek khan a pa Jethro a ti lawm tlat. Zipori te tana Mosia thil tih ah chuan a pa Jethro a lo lawm a, Jethro lungdam leh lawm lutuk chuan a fanu Zipori kan tih kha Mosia nupui a pe ngawt e. Lalpa ropui rawh se. Chulai chu ngaihtuah vang vang rawh le. Ka helai ropui ka tih thin chu a Zipori te lamin tih an nei lo. Zipori te tanah Mosia khan thil a ti a, chu a thil tih tak mai chuan a pa ti lawm tlat a ni. Nang leh kei hian enge kan bat kan tih chuan thih ban kan lo piang, pian thar kan ba, van kai kan ba a, chu kan ba ah chuan tih pakhat mah leh tlei tlak pakhat mah kan nei lo. Nimahsela Isua Kristan Kalvari tlang Kraws ah kan ba tlak ve ta. A kin ta a ti kan ba tlak a, Lo ngaihtuah zial teh Isua chu a thi a tho leh a var a han kai a. Nang chuan leh nang leh kei chuan thih kan ba, pianthar kan ba, van kai kan ba, chu kan ba zawng zawng chuan Isua'n min tling tlak sak a, a van kai nun min pe a. Helai mawi ka ti em em chu Isua'n Kalvari tlang Kraws ah kan tan ah a thil a ti a, chu Lal Isua Krista thil tih chuan Pa lung a ti dam ve ta. A thisen in heten kawng min hawn sak a, van khua leh tuiah min rin lut a, a van kai nun min pe a. Tih kan nei lo chhan dam hna. Zipawrin Mosia nei turin tih nei lo. Nang leh kei hi Lal Isua Krista hi pasal taka nei tur hian tih kan nei lo. Isua thil tih zawk a ni pa lungdam ta. Chuan le Mark pa chhung khuin a awm ve ta nih chu. Mosia pa viau kan tihna, a pa viau kan tihna chu Mark pa chhung khungin Engmaw chen chu tam tal ve dawn tlat e em te ang deuh hin ni. Tichuan Lemia mapa chhungkin awm ve ta a, mahse thil inthlak awm tlat. Mosia lo thlen hma chuan hmeichhe rual ten beram an veng e. Mahse Mosia lo thlen hnuah chuan hmeichhe rual ten beram an veng tawh lo. A lo thlen hma chuan a rual a rualin hmeichhian beram an veng a, Mosia thlen hnuah chuan a rual a rual a beram veng an awm tawh lo va, mi pakhat Mosian an beram ven a thlaksak ta. An ko thlaksak a, mah Mosia khan a mal ven ta nih chu. Awi ka duh mang e, Thlunghluiah chuan beram pu tam tak an awm sin. Israel ten lal an nei, puithiam an nei, zawn nei an nei, mi bik an nei. Chung chu nihna takah chuan a thlarau tawng kan sawi chuan hnam Israel te tana an beram pu te asin. Nimahsela Isua Krista lo lan niah chuan Lal Isua'n Kalvari tlang Kraws ah khan a kin ta a ti a. Puithiam bik awm ram a chhu tawp a, zawnglei bik ram a chhu tawp a, Lal ram a chhu tawp a. Ka duh em em mai chu. Lal Isua lo lan hunah chuan beram rual, beram pu rual tam tak an awm tawh lo, amah Krista Isua hi ringtute tanah chuan kan beram pu tak a ni ta. Chu chu Psalm 23 ah Lalpa chu min vengtu ni, Lalpa chu ka beram pu ni. Lal Isua Krista hi kan beram pu nih chu Lalpa ropui rawh se. Aw min veng hneh dawn hian ka hria. Lal Isua Krista nuna thlarau thianghlim angin Lalpan min veng a. Mahse tih mek laiah tawrh tam tak hi chu ven kan har ve bawk. Ka ngaihtuah thin. Kan cancer a veng dam thei, kan luna a veng dam thei, kan pumna a veng dam thei, kan rilru hah a veng dam thei. Lei lamah chuan lei mi ropui kan tih te hi an hnuai mi ten an veng a, an taksa bawrhsawm leh thil tam tak an ven dam sak thei lo. Min vengtu hian min veng hneh mang e. Heng te hi chu aw a tha mai a ni. Nunna ram a chanfiah chi a nia. Tichuan le Beram a veng a. Nikhat chu le a Beram venna a hnim buk lo alh ta mai, a hnim alh si lo kha. Mosia chuan khawi ka va hnaih teh reng ang a ti a, a va pan a. Mahse mak em em mai chu hnim a alh hluah hluah a, a hnim a ral si lo. Hnim atang chuan mei a la lo chhuak a, ka va hnaih teh reng ang. Aw lo chhuak ta. Mosi, Mosi, i dinna ka hmun thianghlim a ni, i pheikhawk phelh rawh le. Hei ni ka duh tawp theih loh chu. A thlarau lam ṭung sawi ta ila hnim chu rah, hnim chu a ral miah lo mahse, hnim kha engin maw Baptist kan tih chuan meiin, hnim kha engin maw hliah kan tih chuan meiin. Chulai chu lo ngaihtuah teh vawiin nia hnim bukah mei an lo chhuak tawh dawn lam a ni lo. He kan pian ṭo, kan pian zeh, kan pian ṭo, he kan tisa thinlung zia ran kan tih tak mai hi mihring awm chhung zia hi keimahni hnim chu ni a, chanchin ṭha mei hmang a hliah sak kan ngai e. Hnim kha mei hmang a hliah nih ve le Mosian a mamawh Lalpa aw a dawng a, nang leh kei pawh kan ni. Vawinia nang leh kei hian kan awm chhungah hian duhna leh chahna, he kan thinlung zia rang duh thinlung chahna kan tih hi la kim biai mai. Chu tak mai chu chanchin tha mei hmang hliah sak kan nih ni apiangah miten nang leh kei kal tlang hian Lalpa aw nung an dawng. I pheikhawk phelh rawh ti. Aw, ka ngaihtuah thin a, hmun thianghlimah a ding a, a phelh chawp a. Heti zawhin lo ngaihtuah ve mah teh. Pheikhawk reng reng chu ke vei lam leh ding lamah kan bun thin. Mihringah hian sual lam zar leh tha lam zar kan lo kawl. Pheikhawk reng reng chu ding leh vei bun a ni. Vawinia kan mi za ding lam chu kan pianpui fel that thianghlimna hi a ni. Kan hawihhawm kan dawh theihna. Enge kan ke vei lam ve thung kan tih chuan Kan ke vei lam ve thungah chuan duam ti tau ngaihmelh i sik elrel kan tih kha a awm a. He kan mi sual leh tha kan tih tak mai hi ding leh vei kan bun chu lo ni a, chu chu keinin kan phelh chawp tawh lo va. Lal Isua hringchan taksa hmang khan Kalvari tlang Kraws-ah kan thinlung ram chu Lalpan a ding leh vei min phelh sak ve ta e. Kan ringtu nunah phelh zel tur a la awm dawn ni chu. Chutah chuan pheikhawk a phelh a hmun thianghlim ah ding a, lo ngaihtuah zel mah teh, kan tunlai chhanah chuan hmun thianghlim kan siam chawp a tawh. Kan thian thianghlim chawp a, mahse hmun thianghlim tiin kan vuah ve mai bawk. Mosia khan hmun thianghlim a siam chawp lo, hmun thianghlim a ni tih pawh hre lo. Mak em em mai chu i din a hmun thianghlim a ni, i pheikhawk phelh rawh. Englai nge hmun thianghlim a din a hre lo. Nimahse ropuina Pathianin inpuan nan a hman ni meuh chuan Mosia din a lei kha lo thianghlim ta ang hian Nang leh kei hi kan thianghlim lam ni lo, ngaihtuahna sual leh bawr ropui pui kan la kawl a, Lal Isua Krista nun thianghlim kan chan ve leh hian hmun thianghlim nih kan tling ve chauh. Ringtuten Isua tho leh van nun kan neih hian kan nun chan Krista zara mi thianghlim a chhiar kan ni a, chu veleh chuan ringtuten phel then tur kan nei ta zawk e. Tichuan le Mosia chu phei bawk a phen, Lalpan a tir liam dawn ta. Aigupta rama ka mite a ti ta. An mang ang rum thawm chu ka lo hria a ni. An mahni chhan chhuak turin vang atangin ka lo chhuk a ni, a ti a. Ngaihtuah chet chet a, Moisin ama theihna leh chakna hmanga Hebrai bawi, Hebrai bawi tan leh sal tan te hruai chhuak tura ke pen lai khan a hlawhchham fel der ta. Khawnge kan hruai chhuak teng ti a, Aigupta mi thah ni khan a hnu lawkah Mosia hlawhchham. Ka duh em em mai chu nang leh ke Lalpa hma vawi engzah nge kan hlawhchham tawh le? Rawngbawlna tak tak hmachhawn tur chuan kan hlawhchham hmasa ka lo ngai e. Mosia kha hlawhchham fel der tawh hnuah Lalpan ka tir ang che. Ka ngaihtuah thin kan rawngbawlna zawnah, kan ke penna zawnah hian hlawhtlin pur pur hi kan tum a, Pathian mi tak tak te an hlawhtling pur pur reng reng lo. An hlawhchham ve dat dat zel a, hlawhchham dat dat te hi lawm Lalpan rawngbawlna zawnah a tirh luh thin. Tah chuan Mosia chu Lalpan tir tum ni khan kei zawng mi tawng maw, mi tawng ban, mi dang aw ka ni, mi dang tir zawk mai rawh. Lo ngaihtuah mah teh, Mosia kha eng lai mai mi dang aw ka nih kan hre ngai lo. A thusawi leh thil tih ah chuan mi ropui ni tawh tih Bible in Nimahse lo ngaihtuah che chet la, Lalpa meuh Mosia hma inpuan ni ah chuan Mosia dang lo awk zo ta. Ti tak takah chuan chanchin tha tak tak min a dawn chuan e. A nihna takah chuan thinlung thinlung ram ram thinlung ram atang kan tawngtaina te hi a tawp chaih chaih mai ni. Kan duhsam tawngtaina kan tih te, kan duh duh kan dil ang chi te a chhu tawp a. Lalpan tawngtaina zawnah pawh kan dang a tih awk ni hi a awm a. Helai ka duh em em chu midang awk ka ni. Lalpa inpuan meuh chu Mosia dang lo awk zo ta. Kei ka ti thin a. Hei, lai pawh a ni tho mai a. Ni leng leng a zah mawh chanchin la sawi tlang parh thei nih chuan i hnenah Lalpa la inpuang lo. Kan beng Pathian thu ngaithla mah ila Pathianin direct tala direct taka Pathian inpuanna kan la chang lo tihna a ni. An tho phat a tawh a. Zan mut dawn thleng mai a. Zan mawila sawi tlang parh mai ni kha chuan i dang a la awk. Sawi lo tur kan sawi te hian e, kan sawi zawh hma ten min man tu ang tlat. Ti lo tur kan tih ten kan tih zawh hma min man tu Lalpa thlarau hian ringtu thlen chilh thin. Sual kawng kan zawh thei lo, kan sawi thei lo lam chu ni miah lo mahse, Love song te khan an sa ve uk dawn a, a nihna takah chuan ti lai taka lo thleng Lalpa thu vang chuan kan dang hi awk thin. Sak tlang ngam lo kan tawp daih. Zahmawh kan sawi chhunzawm zel ngam lo kan tawp hi awm dawn. Chu chu lawm midang awk ka ni. Kan dang la awk lo lutuk te hi buaithlak. Le. Tichuan le a tawi zawng ka sawi duh chu Aigupta ram chhungah a va lut a, tiraw? Tichuan Lalpan Beram thisen a rawn hruai chhuak leh a, englai mai Israel fate indo mi ni lo. A nihna takah chuan buan ching thin a lei rawh chan an lei rawh chan an siam thin a, a nihna takah chuan kut hna hlir thawk thin Israel fate an ni. Nimahse mak deuh mai chu an cho loh ral a lo lian ta tlat mai a ni. Amlek ral an lo lian a. Chu veleh chuan Mosian Josua hnenah Mo Josua, Pathian tiang nen hian tlang ka lawn ang. Nang lei ho te khan ral hi lo va do ula. Tichuan Josua leh sipai te chuan ral an va do a, Mosia chu Pathian tiang nen tlangah lawn ta mai a. Mosia chuan a ban a phar ta nih chu, a ban a phar theih chhung khan Israel faten an hmelma ten um a, an that zel zul mai ni. Nimahse lo ngaihtuah teh, Mosia ban khan kham chin a lo nei tlat a, a thlak thlak ve leh khan an hmelma ten lo pawng a, Israel faten rawn that ve leh zel zul ta mai a. Chu chu hna siamtun Mosi ban phar reng rawh. Lalpa Spei rual ten hnenah an chan theih nan tih hna kan sa a, khalai kha lo ngaihtuah teh. Mosi'n a phar theih chhung chuan hnenah an chang. Nimahse a ban tha a lo sawi a, a thla thlak veleh khan an hmelma ten Israel fate an ngam zel mai si a, an that zel zul zel si a. Mosi ban phar reng Lalpa Spei rual ten hnenah an chan theih nan a hla chu mawi a ni. Mosi hian a hre ta reuh se tawh. E, in ti mai mai. Khami nia ka ban kham a kham zia chu. Phar duhna chu ka nei na mahse phar reng theihna ka nei lo a ni a ti. Lo ngaihtuah teh. Fel kan duh ni awm mahse a reng kan lo thei lo. That kan duh ni awm mahse reng kan thei lo. Thlemna kan tih leh hmelma kan tih hi, ringtuten thlemna kan tih hmelma kan tih hi, hneh par par kan duhna hi chu awm mahse reng kan thei lo. Hele mawi ka ti em em mai chu Mosia ban khan kham chin nei a thlak thla zel si a, chutah chuan le Hura leh Arona chuan Mosia tana enge ni lungah an thut tir a Mosia chu. Tichuan a ban lehlamah Hura a ban lehlamah Arona'n a ban chu an dawm sak ta a, Mosia chuan ni tlak thleng a ban chu phar ta a, Israel faten an hmelma te an tu dawn a, an ngam hlen ta e. Lalpa ru pi rawh se. Khalai tak a lo ngaihtuah teh. Hmuh theih lang lamah chuan ral dotu kha tunge kan tih chuan Joshua leh sipai te an ni. Nimahse Joshua chakna kha a nihna takah chuan anmahni lamah lo awm lo. An chakna hnar chu Mosia banah daih lo awm ang hian ringtute hmuh theih lang tlangah tawngtaitu kan ni ang a, a sawitu kan ni ang a, hmuh theih lang lamah a ke pentu kan ni ang. Nimahse kan chakna hnar hi keimahni lo awm lo. Kalvari tlang Kraws-ah Lal Isuan ban kan tan a lo phar tawh. Lal Isuan Kalvari tlang Kraws-a tih theih reng reng nei lova a ban a pharna hmang khan khawvel ka ngam ta tih Lalpa ru pi rawh se. Amen. Kha kha lawm ring tu ka chakna hna. Chuvangin hei chu ka duh thin mai. A ral do tu Josua, Josua chakna Josua lo awm ta Bosia pa. A sawitu a ringtu lam kan chakna keini an awm lo Lalpa a ni. Lalpa ka tha min hruai tur asin a tih hla kan sa te hi a chin in hlasak hi ka tim deuh thin. Ka thlarau lo vak vai i la lian maw lo vem ni. Kem zo chaw in thlarau la vak vai a ni. Ka ngaihtuah thin ngawt mai chu kem lo phei ula chu a vak vai satliah lo khawp ang. Chaw khawn a khawn ang. Le. Le, a tawpna atan ka sawi duh chu kan Bible chang chhiarah khan a famkimna kan chang theuh khawngaih chung khawi leh chhawnna nen dan thu Mosian a pek khawngaihna leh thutak Isua Krista vangin a lo awm. He lai hi lo ngaihtuah teh a hlut dan hi. A nihna takah chuan khawngaih chung khawi leh chhawnna chu eng nge? Kan pianthar hian vankai vankai nun chu kan nei mai. Piangthar van chauh kai tur kan nih laiin khawngaih rawngbawlna Lalpan kan rawngbâwl a la phal ve e. Lalpa ropui rawh se. Amen. Piangthar van chauh kai tur hian kan rawngbâwl a phal a, thlarau ral a thil pek a Lalpan ke kan pen a rawng kan bâwl zel a la phal hi khawngaih chung khawi leh chhawnna a ni. Van kai nun min pe chauh tawp lo, van kai nun a pek te hi kan lei taksa ngei pawh Lalpan min enkawl sak a. He hring nunah hian kan mamawh, lei lama kan mamawh pawh Lalpan min la tuam hlawm a, min la pe a. Sil leh fian ei leh in kan tih tel min la hniah khuh hi khawngaih chung khawi leh chhawnna a ni. Israel faten khawngaih chung khawi leh chhawnna hi an chang lo mai thei sin. Anni chu thlarau ah pianna an chang an puitling hman dawn lo. Thlarau lam fa an pai anga an hring hman dawn lo. Chu chu lama Thaipung 24 ah engtinge tih raite leh nauno chu an pawm a chik an aw an chunga pik e. Rai leh nau no chi nge lo chik teh. Thlarau lamah chuan an piang ang, mahse an puitling hman dawn. Thlarau lamah chuan thlarau lam fa an pai ang, an hring hman dawn. Vawiin Zentel ringtute kan van neihna chu khawi chung khawi leh chhawn a changtu kan ni. Nihna takah chuan chanchin tha kan pai chuan a hring zawngin Lalpan min hruai a, a hring zawng ka min ang tir a. A nihna takah chuan thlarau lamah kan piang chauh a ni lo, puitlinna kawng min zawhpui ve a ni. A thu kan tih rik te Lalpa Tharimal min sawmsak rawh se. Amen. Cher kutah kan hlan anga, lai erawh chu kan hauh veng a, Krista ka lungpui leh tih ka aw. Van hla.